chỉ bây về cule cái chân này là cái lâu lom chiu á tun chum chu alu fry dan alu tui taka kan dan kha karon entir do na karon siam do na ni alu hi pumnga kamang do na ka alu man tur hi alian lem lova kan muang hianin tian akor hi fai takin kan velang akor kan vel zauta a voi ni kan silanga tuya alu hi tihianin fai takin kan silanga kan sil zo hianin a hul theiang berin alu hi kan da anga ti su emo puan thiang hlim emo in kan du chuan a shuk fai a shuk hul thei ani tihian kan lo sil zauta kan chan toang tihianin a sol sangin kan chan dona a chan dan hi chu het ka chan dan kher lo po hianin a chan theya keimani du dan khana chan theya ma se hetia sol sanga chan hianin alang I tom duwa ti thu kha ni me kha ka chu a chan dan hi chu keimani du dan ni ro se tihian kan lo chan zauta a hei Artui pum ni kan telanga red chilli powder fian te chan ve chi a al tur tok chi hi chu kan du al dana zir khang kan tel mai don nia kan chaw pulang chilli powder kha ka tel na chan chu a thak sek sek ka du wanga nia a thak sek sek kha kan du lo chuan kan tel lo mai don nia chuan Maida kan tel le a o Maida hi ga tel za ta fian te khanin I chumi fian za ti vel khanin description lama khanin karon da don nia tihian chadevin kan me polang ain pol that thainan tihian uluk tevin kan metanga chadevin kan me pol don ne hei kan duang tokin tihian kan lo me pol thato a kan na tur tel kan lo chuang to don ani thirbel kan chuanga tel hi tam ve deuh hlek kan leyanga tel hi salutuk tur ani lova asat lutuk lo like asat lutuk ma khan tihianin I kan alu fry tur kha kan thlak don ni thuk hi hniam bera ka da heater ka manga heater hi hniam bera ka da tihianin
Anyam ber hianin minute som panga ka ur cheranga ti hian akha tokin kan chocolate le thin don nia mai sanga kan da ngal kha chuanin apon lampang hi u junga tanga chung lampang te kha min thalawang ti a hla oma chuwang chuanin thatdewa min theinan khan ti hian aniam bera kan da ka ur cherchera ti hian akha tokin ka chocolate chuan ka suan dona minute som panga aniam bera ka ur hnuwa khan minute thumvel asangin ka dalia ka suan ma khan chuan minute thumvel khatia asanga medium vela ka data asang hantia kha asang full ni lovin medium ka handa chuan minute thumvel ka urle a chumi hnuwa chuan a mel te polo moi to a sendan te kha lo tok vel cha aswa chwa thei to don ti na ni chu hey asanga minute thumvel medium asanga hantira o minute thumvel medium ka ur to a ka urle to hey ka lo du tok to a ti hian kan swak chhuak to ang chongkam hi ka thiam lo lutuka ka du ang hianin ka soi thei thin nawa ka soi du te hi min lo she thiam sham don nya ti hian adang po kha kan lo kang le zel don nya chuan hei ka channel te min lo subscribe saka ka video te min lo en sak thin tu zong chunga ka lom em lom thu ka soya min la subscribe ve lo ten khongai takin min lo subscribe le ula chuan ka video hi tha in ti ni chuan min lo like sak ula comment lama te in du zong te tha in ti tok lo na lai te eng po in ril ru om kha min lo hnu chia sak don nya kan soi deu du anga hei in comment te hi ka share chuak vek thina ka en vek thina tam tak hi chu ka changkai pui em comment tha tak te in lo hnu chia thina heng hianin keima hianin na satakin I mason na min pe ni ti kha min sha sakola chuwang chuan in thlashung ho lovin comment lama hianin tha in ti tok lo na te in du khop lo na ang chi te kha lo soi zel turing kan som mol cheu ni chu tun chuma Alu Fry dan hi ahar salawa siam ahar salawa ol sama a bol hlo po han hau tak tur chi angkha engma kha kan mang lawa khoi hmuna po kan hmu thei deuh vek ania Maida le Artui chu angai renga chawhmeh siam te hi anin om ve thina adang lam deuh han siam te hi atui ve du a chuwang chuanin in lo siam ve du ka renga hetia siam hi atui ema chawhmeh a kher lo po thingpui me a te po hetia ti hian atui ema ni ti kha kan soitel le do ani chu o kan lo fry zo ta hei hetiang hi ni a melan dan chu amma hi aram repa atui ra ulu tukania kan ei chinange o atui lutuk ole heti zong hini sela tun chuma ka video ron ti chwa thei chu a thei chuan in lo siam ve chewanga tui de win in lo ei ve chew don nia